Min ngai thatu te chibai ule tun chuma chuan Arabian Nights episode som nga le pahni na kan ngai thla ang ama sa in min ngai thatu te he video hi min lo like sak tur le min la subscribe lo te chuan min lo subscribe turin kan ngen masale cheuni Arabian Nights letling to PL lian dinga episode masa episode somnga le pakhat na akhan al yaman lal jalan bin kar karasipai hotu jawam mardale gharipa hote zingami jamar kanale asipai te indo thu kan ngai thla ani kha khata khan jamar kanalam te khan ne na changin jamar kana chuan indo na a jawam marda chu athata ami te po athata lung intang tam tak aman nuwa sakor chungchuang sangkhat ventirin kufa khopui lama akal tirta ani ti kan ngai thla ani kha ti chuan azan le a sharaza ti chuan soizom le in jamar kana le a ho te chuan nikhat le azan khat an chol hnu chuan jing khowara an chuak li a jalan bin kar karachu akhopui omana va be antumani chuti chung chuan sipai rual sang khatin an thil man te chu kufa khopui lama an lo vakal puya khopuyan va thlen chuan lal ghari panena an kala thil omdan chu an soya ani chu alom em ema tlanga tanga local gol mi hena chuan sakor chung chuang sing ni shwaila jamar kana chu vazui vero atia ti chuan sadana le afa pa te chu sakor chung chuang sing ni nen chuan oman lampanin an kalta a chuti chung chuan kafir tlan che ho khan oman an va thlenga jalana hena chuan tap chungin kan cheta kan soprop zota an vati a ani chuan makti takin engthil thalo nge lo thlengta ti ina zota anni chuan thil omdan an shila ani chuan invani khwalo engza nge anni ti ina zota anni chuan lalpa puanzar somni an khaya puanzar khat noya chuan mi sang khat zelan om atia jalana chuan inchunga van neina ni eng su se inten omhlom e mai nangni mi sing sari chu mi sing ni in an hne cheumo jawa mardangot po in indo na hmuna chuan mi sang thum angama sin atia athin rim lutuk chuan angun na ma phoya akianga omte hne na chuan beiro u atia ti chuan upa ho chuan angun nam an phoya tlan chuak ta te chu an vain an ti hluma ui chowa an hnu chea chuta jalana chuan a fa panena sakor chung chuang nuai khat shwaila al iraq chu va bei ula va phian dar vek ro u atia chu afa paming chu kurajana ania an sipai rual zong zong zinga chakber ania ama ngutin sakor chung chuang sang thum angama te chuan jalana fa pa chu indo turina inbua saya an chuak ta a lalfa pa chuan ma ashwaya chapo takin lachang achama sipai rual chuni som pahni chung an kala chuti an kal zel lai chuan an ma a chuan vaivut alo khumup mupa an malam kol kil thlengin vaivut khu chuan a hlia veka kurajana chuan lamkal tirin vakal ula vaivut khu so engea omzia ve ente u atia melma sipai rual omna an kal pel thleng chuan an vakala an lo kir le thuaya an hena chuan lalpa gharipa sipai te vaivut palkhuk ani e antia ani chuan lom takin inchiarem ti ina zota anni chuan an indo puanzar kan chiara somni ani antia ani chuan chuzong anni beiturin ral thuam kingpo tirtlak vanisu keima in kawa beyanga kawa phin dar vekangi atia chu sipai rual chu jamar kanale a hote annia kafir sipai rual an mu chuan andinga puan inte kayin anindo puanzar te anrem fela mel malampu in an puan in an kaya hari abuk an swala kurajana chuan an hena ban pha ka inral thuam te da ula mutpui ro u zan khotai rek zuiral nuwa song mitlem te te so kan chil pher vek don nia atia chuti lai chuan jamar kana em thatu pakhat alo omhnaya kurajana tumdan chu alo shia a ti chuan an ho tu pa hnen lama kalin avashila ani chuan inbuat sai ula khwa athim vele sabeng tung le sanghong sei zong zong ron shwai ula an ngonga dar te tengeng te chin chia le ri thei dang dang in khai don nia atia
sanghong sei le sabeng tung sing ni lai an neya ti chuan mel ma ho te mu thil hun an changa an mu hil tang ti vi le chuan jamar kana chuan ami te chu sakura chuang turin ashila an chuak ta a jamar kana chuan sanghong sei le sabeng tung te hi mel ma te ria bu ka chuan khallut ula in fei morin in hol tlan don nia atia asoi ang chuan an tia ran rual chu mel ma puan ina chuan an tlan luta an tingeng le dar or te chu ari chuai chuaya jamar kana ho te chuan an zui lut ngal buka puan ina chuan ran rual te chu tlan lutin mel ma ho mulai chu an chil ta nok nok maya chutia jamar kana le a ho ten an ran rual te nena mel ma ho te mu hilai an chil chuan mel ma te chu an chi aina sa em ema an ral thuam chu in an ma ni le an ma ni anin sam chiama atam jok anin ti hluma jingkhwa alo war chuan an han hoi vela jamar kana pol te chu pakhat ma an lo ti hlum lova sakura an ral thuama in thuamin an lo chuang thliama an bumani ti an shetamaya kurajana chuan ami te hena chuan no chi zuar fa te ho an chunga kan ti tum chu kan chunga an ti ta zok ani hi atia an mel ma te chu bo mai an tum lai chuan vaivut alo khomuk mupa ni a hlia zo ta hiala thli in chu vaivut a chem kian nu chuan indomi thirlukhum le om pho ne na in thuam ngun nam tuai thachi kenga fei choi an lo langa kafir hovin chu thilan mu chuan an tim le a thilom zia en chiang tura an lam kal tir te chuan chung chu gari pa sipai rual an ni ti an ron thlen tabuka chung sipai te chu gol mi hova sipai rual lo thok gari pan jamar kana puitura aron tirte an nia gol mi sadana po chu alo tel ve buka ti chuan gari pa sipai rual ni chu anin fin khoma ti chuan chapui kang ang main ngun nam le fei chu a in khak puak ta truk truk maya vaivuta khuchuk chuka ni te chu adul rui hiana shiata huai sen chu an ding heta doi zep chu an tlan chia a leya chuan thisen a luang zoi zoya chutiang chuan ni lengin anin beya khwa alo thim chuan gharipa sipai te chu an tol kira al yaman ho po an puan in lama an ho a an eya an muwa atu khwa alo war le chuan indo turin anin po cha le a anin be to pa khwa a thim chuan kurajana chuan a ho te hne na chuan chiante u naktuk chuan ka chena savia wang indona muala ka invai vung tak tak don ani atia te chuan khwa lo war vele chuan sakura chuangin sipai rual ni te chu anin pana an aurwala an ngun nam le fei te velikin an in ringa kurajana chu alo chuaka doi zeple chau ak chu lo chuak hau su atia jamar kanale sadana chu anin dona puanzar noya andinga chuti lai chuan banu amira sipai ho tu pa pakhat chuan kurajana chu avabu a anin beya beram in si ang main anin tauri bop bop maya kurajana chuan banu amira sipai chu amana asakura changin athe thachua ya akal sana kafir ho chuan an beizuya an phuar hloma an puan in lama an nuk pheita a kurajana chu midang bele turina in ringa chu po chu a hne le a chutiang chuan chhun lai thlenma in sipai ho tu pasari zet amana chuta jamar kana chu ring em main aron aw roi roya sipai ho zong zong chuan aw rualin an lo chhona lachanga chama kurajana po chuan a hlachang cham ria sha chuan hlachang ron cham ve boka hlachang an cham zo chuan an han in beya anin beina sakhopa an feite chu avung thuak maya chunu thleng rokin anin beya ni po adul rui to a chuta jamar kana chuan kurajana chu atiangina wa a oma avofu a leya atla top maya jamar kana polte chuan an dom beta sangong sei thi nu in an nuk ta hun maya alia men sipai hoten chu thil an han mu chuan an ngai tu ana abuai zova an lalfa pa chu chan chhuwa tumin an ron bo a ma se jamar kana hote chuan an lo beya atam zok chu an lo ku khluwa abak chu himna zongin an tlan cheta a chung chu jamar kana sipai ho chuan an zuya an bo zo chuan an bungrua an lak saka sakorle puan in tam tak an la a jamar kana chuan kurajana chu alu tanin feimora atara chumi nu chuan oman khopui lam an panta a
kafir ho thung ero kha chu atlan chuak theite chu jalana hena an kala afa pathi thule asipai ho an thi chek thu an vasila chumi thu sia chuan a mela siam chhia a alal lukhum po leya apaya anara tanga thi chuakin ni khoshelovin chuata aletta tupa alua tuirim tuyan leya alo harle chuana khonbol hena chuan karam optu zongjong hena ngun nam le feichoi thei zongjong le thalngul kwai thei zongjong chu ka hena ron kaltir vek turin lekha thon ro u atia te chuan lekha azia ka aram optu te hena chuana thona anni chuan lal thu ang chuan an chakna nei zongjong an som khoma sipai rual nuai khatle singriat zet an nga ta a puan intele sanghong seite buat sai fela raldo tura chua mai an tumlain jamar kanale golmi sadana te chu an lokala sakor chung chuang sakei baknei ang maya huai mi sing sari thirkor ha hlir an lo thoka jalanan gari pasipaite lokala mu chuan hlim takin nile a eng moi tak ming chalin ka mel ma te zinga pakhat ma dam chuak lovin ka chimi baranga chanchin thlen tur po ka zo lovanga al iraq ram hi ka chil chhevekanga ka fa pathi sen phuba ka lak ma lo chu ka du tok lovang atia chuta ajipa hena chuan nang iraq ui chaw heng van duaina hi nang maron kenani ka biak lai ming chalin ka soye ka mel malaka phuba kala theilawani chuan thi dan cheberin ka thi ti rangche atia anjipan chung thua sia chuan aril ro boy ema amali ama indema zana an mudre huna nga ka amala lalria buka po ria tir to lovin a hotenen chuan an chhir chuaka a hoten hena chuan ka chile kwangte u ngari pale a hote local tur hi jalana nen chuan kan hupur ema anila hiang ka unaw pa emo midange mollaka ta min ven him reng atum to don lo ti ka sia a chuwangin an muthil vek hlan hian tlan chuak ila lal yarub bin ka tan nen lam ipan ila ani chuan sipayanga zoka alalram po azaw zoka ni atia anni chuan isoi dike antia ajipa chuan an puan in kongka a meichema zan thim hnuaya kal turin atia athu ang chuan an tia an chuak ta a jingkhwa alo war meu chuan hlatak an thleng mana jingkhwa alo war chuan jalana chuan indomi nuai hnile singruk ashwaya ral thuam fam kima in thuamin indona khuang wa in pomchila in beiturin an chuak ta a jamar kanale sadana po indomi mi huai sen singli indona puan zar pakhat nuaya mi sangkhat zet troin an lo chuaka sipai pol ni te chu indo turin anin puwa cha a an ngun nam phoin an fei an lekko a thina no tlak turin anin ringa in be masaber tur zinga chuan sadana po atela aliyaman mi te zinga an mi huai sen chu lo thok chuakin sadana nen chuan anin beya sadana chuan a thata leya paithla in afa te hena chuan meipui chem ula hem min ro u atia athu ang chuan antia ani chuan an hem min nu chuan asa chu a eya aru te chu a khel bor maya kafir ho chuan hlataka tangin an ena o ni hian min ron tan puite hlo se o anti a sadana kuta thi chu an hlau em maya jalana chuan ami te hena chuan solai ram saten om tak sova thatte u atia asipai ho tu pakhat chu awa chuaka ma se sadana chuan alo thatle a chutiang chuan alo that zela mi somthum zet a that tamaya kafir ho chuan sadana be chu an hlau zo vek to a tunge hetiang jin tele gol te chu that theyang antia ma se jalana chuan oring takin mi za in arwalin va be ula phuar be in emo athi in emoron thlen ro u atia ti chuan sakor chung chuang za in anwa beya ma se ani chuan diawlo topin alo ma chona ato te po asai ei lova angun nam chuan a beya tho khata mi somsari pali ati hluma ati hlum bang chu an tlan cheta a jalana chuan asipai ho tu som mi sangkhat zel ho tu te hena chuan asakor so atluk ma lo chu thalin kap ula atluk khuna in mandon nia atia ti chuan sakor chung chuang sing khatin sadana chu anwa pana ani chuan zam lo takin alo ma chona jamar kanan thil omdana mu chuan aliyaman mi te chu a hotenen an lo be ve boka ma se sadana chu anwa pui man ma in mel ma ho chuan asakora an ka hlum saka sala an mana chuti chung chuan jamar kanale a hote chuan aliyaman mi te chu khothim thlengin an beya
Chiti lai chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa. Azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ro pui ka sha dan chuan Al Yaman ho le Gharipa sipai te chu anin beya. Gharipa sipai te chu an han tlem khopa bong padum mula avar lai om chhun ang chau an nia ma se zam hau lovin an beya khua alo thima an han in then meu chuan Al Yaman mi te chu chiar sen lo an lo thi to a jamar kan le a ho te chu an puan in lama an ho a ma se sadana chungchang an han ngai to chuan she oman ti em a an chu e ya tui lova an muta tui heklo an han in chiara sipai sangkhat ayatlem an thi a jamar kan chuan chiante u naktu ka indo na muala ka chhuwa kanga an mi chakle an chungte kamananga chu chu sadana tan nan kan mangdon nia atia ti chuan hlim takin an puan ina an ho a chuti la chuan jalana chuan abuk te ya sadana chu akova ama a an ron shwai chuan anena ui chopa nang thing fom mai tungi ka fapa kurajana that kha ti ina zota sadana chuan jamar kana tha ani kha chuta ke in ka hem mena jam ne matan ka eita ani ati a jalanan chu thuwa sha chuan a thin rim chu ameng dur khuya angun nam keng tu chu sadana ngong tan turin ati a ani chu sadana ngong tan tum chuan a local hnaya sadana chu atal chiama an phuarna tal chatin ngun nam keng tu ngun nam chu achu saka alu atan ta zoka chuta jalana chu ti hluma tum le a ani chu alal thutlenga ta chokin atlan chhia a sadana chuan akianga omte chu abeya lalkai zaweng tu million som ni athata abak chu antlan cheta veka gol mi chu lalbuk te atang chuan a chhuaka sipai ho chungun namin asat zela atopa phei chuan a kalna tur kong an kian taringuta anila chuan asat chhun zom zela Al Yaman mi te chuan dangam heklo anria buk a thlengta a anria buk a vathlen chuan mel maria buk a aw boy noi chu an lo shia a engthil thaloi mo a thleng ani molang an ti a chutia angaina shelova an omlai chuan an zinga chuan sadana alo om ve tamaya an lom em a jamar kana phei chu alom zwal bika Al Yaman mi te ve thung ero kha chu sadanan akal santak nu chuan an lalpa hovin an puan in lama an kir le a jalana chuan chiante u vo in zong kadam kho chwa zo reng ka ring lova so mi shing kuta son tlulut ila chu min changban e mia ngei mai don zong ania le ni eng hming chalin ka van nei ngot mai atia an ni chuan lalpa he gol pa khosak anga khosa reng hi kan la shengai lo antia jalana chuan naktuk lama chuan in vain in ral thuam in bel ula achilin vachil phervek angche u atia Gharipa sipai hoteria buk lama ve thung chuan sadana alo kirle an hlimpui zwal pui are to a jamar kana chuan an hena naktuk lama chuan ka huai senjia ka entirang chewa keini ang hi engtin nge kan khosak ka entir don che wani a huat thla thei ang berin ka samanga ka ti dan she thiam pha chuan makan ti hle vekang dinglam thlafem le velam thlafem be kop karil ruka chuwangin puanzar hnuaya lalpa omna lam kapan huna chuan ka hnunga inron bo ve anga thil omdan tur chu pathian in a relang chu atia sipai pol ni te chu ni chhuwa ma chu in rengin an oma ni alo lan chuan rang mangkhengin sakora an lona sipai pol ni te in be mai in peya anin mel lai chuan chouak aron sham ku ka chuminia in be masaber tur chu jamar kanati annia indona zola chuan in be turin alo chhuaka jalana le a hote chuan an bo chep to ti chuan vaivut alo khumup mupa ni po alang thei telova chuta thli alo tle a vaivut khu chu aron chem kiang veka vaivut khu an kian chuan an hnuaya chuan sakor chung chuang an lo langa thirlukhum dum awara chial khum pasal tha feimang thiam ngun nam vilik thiam boxi keakal sipai launa reng hringai lo an lo lang ta thut maya sipai pol ni te chuan chung mi te chu tu lam tang nge ti she turin lamkal an tir ve a reilo te an wathang bowa an lo kir le thuaya chung sipai rual chu lal ghari pale a hote an ni ti an ron soya
Gari papol ten an lalpa local thu an han hria chuan an lom em a an sakura ta chukin kunin chibai an buka ani po in him taka an lo la om chu lom om ati boka gari pa chu an ria buk lama an shruaya a omna tur buk te an siam saka indo puan zar an zar boka gari pa chu alal thut thlenga athua a upa ten an hual vela an ni chuan an chunga thil thleng le sadana chungbi ka thil thleng te chu an shila chuti lai chuan kafir ho chuan aji pakha an han zong vela an hu zo talova atlan bo thu chu jalana an shila ani chuan lungai takin ui chau ten om tak ani awangin ram hnoi lama arel bo ta zunia theito pa kan be ngut lo chuan kan mel ma te kan hnut bo zo don lova chu wangin in rel ro ti khau ro u atia gari pa po chuan a ho te hena chuan in mel ma te ne turin in huai sen na te som khom ro u atia anni chuan lalpa kanin be huna thil omdan chu i hre thuai mayang anti a ti chuan sipai pol ni te chu ni chhuwa ma zong chu an muwa zingni alo chu atlang pangte aron en nu chuan gari pa chuan lekha aziaka a unaw pa sahima chu kafir lalpa nen lama aken tirta a sahiman mel mabu ka wathlen chuan veng tu te chuan engi adu an lo zota ani chuan inzinga athu ber ka mudu ani ati a anni chuan ama kan varon photange antia an ho tu pa hena an vakala tirchhia lo thlen thu an han shila ani chuan kan hena ron shroi ro alo tia ti chuan sahima chu jalana ma an shroya ani chuan tunge ron tirche ti in alo zota ani chuan arab le ajam chunga rorel tu gharipan miron tirani ale kha hi dongla a chan na thon ngal ro atia jalana chona la a hetiang hian achiara kha ui cho aji pakha minron pela kanule pa thisen phuba kalola ange ti in jalanan chule kha achiar zo nu chuan sahiman hena chuan aji pale ami te zong zong chu an tlan bova an kalna chin ka shelo atia ti chuan sahima chu chan na nen chuan unaw pa nen lama akir le a atuk khwa alo war chuan gari pa ho chuan an ral thuam te anin bela an sakor chak chak chunga an chuanga indo na khuang an wa a leite chu anging dot dota mi huai sen te chu indo na muala an lo chuaka in be masaber turzinga chuan jamar kana atela ani chu mual zola lo chuakin ngun nam le afei avilika midang te makti khophia lin avilik nala chuta tunge in be ngam tunge in swal ngam mitwan fum le chorche churun chuak su ke hi kurajan bin jalana thattu kania tungi aphuba run lak sak don atia jalanan chu thu a hriat chuan a hoti hna chuan so ka fa pa thattu so han hnuk thleng ula asa kalo ein athisen kalo dot te ang atia ti chuan indomi zanga in anwa borona ma se ani chuan atam jok alo ti hluma an ho to pa chu atlan chheta nge nge a jalanan chu thila mu chuan a hote hna chuan in vain va boron ula thok khata va bo huk ro u atia chutiang tak chuan indona puan zar an han vaya gharipan ronbo bok jamar kanan ronbo bok mi pui in chok ol ang mayen anin swal bur maya ngun nam le fe atle zor zora vai vut la chu a khuding lui luya an in be thoma chuan benga ngong ruma atulam ve a po thina chuan ro rela huai sen an ding ngeta doi zep ero an tlan chia a nilengin anin beya tlai lo ni ta ka chuan tolkirna khuang an wa a sipai pol ni chu in thenin mani ria buk lama an kalta a chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan an han in thena an mani puan in lam thewa an ho chuan ghari pa chu alal thut thlenga athua a upa te chuan an huala ghari pa chuan mitui tanglo aji patlan bo ta chu ka ngai to a khoya tak kalang moti ka ngai to ani ka phak lo chuan she omti in ka thi thei mai don atia sahima chuan olal pa kafir sipai ho kianga ka wakalanga uicho ajipa omna chu kawa zot chhuak nge atia
Ghari pa chuan vakal tala kan vok pui khosa zia chu vashe chiang ang che atia te chuan Sahima chu Al Yaman mi te in thuamina in thuama melma ria buk lama chuan akala anni chu an lo mu hil veka indona a an rim tonga wangin ralveng chau an menga akal zela lal jalana mutna a chuna vakala ani chu ama chawina lo muwa Sahima chuan zoite inapana rui hlowa hnim tira mithi ang mai aloni ta a Sahima chu pona awa chuak le a sabeng tung pa awakaya lalpa chu a khum puanina khu a sabeng tung chunga chuan a hlanga chhuat pha in a khu le a anma ni ria buk lama sabeng tung chu a kaita a ghari pa buk te lo thlen chuan lu mai atuma ma se aveng tu de chuan ma chu an shiat lowa wangin alu an phal lova tunge ini ti in an zota ani chuan nui chungin a mai khu na chu a hlima an han shiat ta ka chuan an lu tir ta a ghari pa na lo mu chuan Sahim enge iron phurlu tak atia ani chuan a khu na chu a hlima ghari pa chuan a shengala Sahim han soi harte atia jalana chuan amitaron menga a omna chu a hmuwa he mangchhia hi enge ni chule atia mai mi chingin muthil le mai atuma ma se Sahima chuan a pet popa an chedong pa imit mengro atia te chuan a lo meng le a khonge ka om atia Sahima chuan Iraq lal gharib bin kundami rakianga I om atia jalanan chu thuwa sha chuan olal pa ithu hnuaya om kani e ke chuan ti swal ka nei lo ma se nangma beitura min shwai chuak tu hi I unau pa ania minin melmak tir sau sawa atlan bole tadai ani atia ghari pa chuan akalna chini sha em atia jalana chuan shelo ni eng thin ming chalin khoilam nge apan ka shelo atia chuta ghari pa chuan a phuara ventlat turin thuwa peya sipai ho tu te po chu an puan in lama an kir le a akalpa chuan jamar kana chuan a ho te hne na kanaw te u zan in hian lal ghari pa mitmu a tu sakhlo phak a om ka tumani ati a anni chuan tha iti ang chuan ti ro I thu chu kan o yang an tia ani chuan inral thuam inbel ula thom nei lovin chhuakila melma te ria buk lama ikalang u tu ma shiat theilo turin thom dim ula khopui dai kong khar lampanin ikalang u atia ti chuan a hote chuan anral thuam anin bela zanlai thlen hun an nga ka zanlai lo ni chuan mel maria buk vela anin zar phara chuta jamar kana chuan angun nam aphoya anwai chuan tlangkar le phaizo zong zong khokrum rum chuan an awa mel ma te chumang angin an lo thowa anma ni le anma ni anin beya ngun nam chu anma ni zinga an lek ta fuwa fuwa a jamar kana te ero chu an tol kira khopui dai kong khar lama an kala aveng tu de chu thatin an luta khopui chunga thil om zong zong ro sum le meichhia te nen lam chuan an ta zenin an zen ta bor bora chutiang chu jamar kana omdan ani lai chuan lal ghari pa ve thung chuan aw thom asia chuan asipai tenen sakora anlon ngala thil omzia thli thlai turin Sahima atira ani chuan jamar kanan zana kafir ho abeya achok boina sa in anin that pheng phung mai ti awa mu a ti chuan chung thil chu ghari pa hne na awa shil le a ghari pa chuan jamar kana chu mala soma kafir ho tela chu zing khovar en chian malo chu anma ni le anma ni anin sama khua alo war vele chuan ghari pa chuan ami te hne na chuan sipai te u beiro u atia ti chuan feile ngun namin melma te chu an vit ta zoi zoya melma ho chuan khopui chunga himna an han zong dona ma se jamar kana le a ho te khan tlang pahni inkara andang chepa chiar sen lo khopatam an lo thata an tha bang churam hnuaya an tlan bo ta hloma ghari pa mi te chuan an han zuya an tlan dar vek thlengin an zui ta zela chutia an dar hnu chuan oman khopui lama an kir le a lal ghari pa chu lal thut thlenga thu in a upa le million ten ding le veya an khuwa pa jalana chu a ko tira a ma a chon an ron shwaya ghari pa chuan khopui dai kong khara khen be tur thu a pe a thalin an ka pa saku ang mai na taksa a chon thala bur fura chuta ghari pa chuan jamar kana chu korfuala hak tira anena chuan he khopuya hian ro rel tu inianga I chhuwa chu chhuwa in an omanga I phuar chu phuarin an omang ingun nama isa chhuwa ani si a atia jamar kana chuan
lal ke a fopa lom thu shilin ne na le chakna le mal somna adil saka gari pa chuan jalana sumbom te chu hongin thir poisa tam tak a hmuwa chungte chu sipai ho tu tele indona puan zar king tu te indo mi tele meichhia tele no pangte hne na asema thilpek chu ni som chung te meu asema chumi zo chuan zan khat chu mumang hlau om tak mai aneya mang angle khur chungina hara a unaw pa sahima chu kai harin kamumanga chuan ram rai zau tak mai hi kalo hmu a sahel echi savalian pui pui pahni a angtluka lian kala hmu ngai lo hian min lo beya an ke chu fei angania an lo ber thlak lai chuan hlau hlopin kan lo oma atia sahima chuan chu zong mel ma hlau om tak an omani don chu inveng rengin omro khai atia gari pa chu muhil le to lovin atlai wara jingkhwa alo war chuan asakora lama achunga achuanga sahima chuan khuyangi ikaldon le unaw pa ti ina zota gari pa chuan karil ru ha em maya ni som chung chu karil ru ti ha damnan kan kalkwal vel ti ang atia sahima chuan sipai sang khatal shwai vero atia ma se gari pa chuan nangma chau lo chu tuma dang ka shwai lawang atia ti chuan an unaw chuan an chhuaka lui ruama te kalin phula te an kala ruam khada chengin ruam danga an luta phul pakhat kal pelin phul danga an chuang chhuaka atopa chuan ruam pakhat luite tuiluan her na hmun pangparim tui tak tak par na hmun thei eitur chitin reng omna hmun an va thlenga chuta chuan sawate chu thingzara an sut thewa moi tak takin an sham boka zan sawate sawa sham kwai chi tele sham moi chi chitin an omboka chu hmun chu nuam an ti hleya luite tuite chu inin thinglima chuan an thu a an mutte alo chhuakin an lo mu hilta a chutia an muthil lai chuan marit hlau om tak tak pahni an lo bira anni chu an kokia chuangin van boruak sang taka an thlo puya chhum chunga an omta a gari pale sahima chu an lo hara leile van inkara an omti an han shia a an ma ni thlo pui tu te chu an han en chuan marit an ni ti an shia a marit pakhat zok lu chu uilu angania adang le chu zong lian lu angania sakor mei ang pu sake bak nei tin ang nei mei hle kung ang maya sang an nia chutia an lo tak mai na chan chu hetiang hi ani jinlal te zinga aro pui ber pakhat mura sha chuan fapa sai ka aneya chu chuan jin nula ve bok nashma I angai zonga anni pahni chu sawa anga omin chu ruama chuan anin kom china gari pale sahima chuan an lo hmu a sawa emoti in thalin an kapa sai ka chu an hliama athi sena chhuaka nashma I chuan a hlau thonga angai zong pa chu a thlo puya apalal in kong kharbula a han ngata lalveng tu te chuan an la luta apa in ana ka thal bura hmu chuan avapoi em ka fapa tunge hetiang thil lo ti le hetiang thil ti tu chu jan lal ro pui ber po ni se a chen na hmun chu ka chil chheve kang atia sai ka chuan amita lo menga kapa midang kuttuar kani love luite ruama mishingin min hliamani atia chu thu chu asoi zo man chauti chuan athi tangala apa chuan she omati hle a marit pahni hne na chuan luite ruama chuan zukalta ula chu ruama om zong zong churon shwai vekro u atia ti chuan an ni chu ruama chuan an zukala gari pale sahima mu hil lai chu lalmura sha hne na chuan an ron thlo chho puita aloni a ti chuan marit pahni chuan gari pale sahima mu hil lai chu thlo puin janlal murasha hnen an thlena an lo har chuan lalpa chu alal thut thlenga tlang lian pui ang main alo thu tolo amaya lu pali ania pakhat chu sakei bak nei lu ang ania pakhat le chu sai lu ang ania pakhat le chu keite lu ang ania adang le chu sihal lu ang ani marit ta chuan murasha ma a chuan an ngata lalpa hna chuan lalpa hemite pahni hi luite ruama kan mi hmu te chu an ni e an ti a lalpa chuan thinrim takin amela anara tumku kuka anara chang chuan meisi aron tek chhuaya akianga ding te chu hlavin an khur zoi zoya lalpa chuan gari pate pahni hna chuan nangni mishing ui chote u ka fapa in ti hluma ka thinin tirimani ati a gari pa chuan tungi ifapa chu kan mu hleinem atia mura sha chuan
luite ruama khan ka fapa chu savapian mangpu in a oma thalinin ka phlumani lom ni atia gari pa chuan tunge I fapa chu that ka shelova sawa po kan mulova ramsa emo pakhat ma kan ti hlum lo atia murashan chu thua sia chuan a thin rim chu ameng dur khup khupa a hote hna chuan heng ui chaw pahnih hi han phuar hlom ula ka pathian hna in thoinan hlan ro u atia ti chuan an phuar hloma meya chuan an paidona chuti lai tak chuan lal in chei moina chu rangka chak thlenga chuan a ron tla hloka adeng ki a meipo chu amitta a gari pa chuan pathian chu aro pui ber ama belova me pui betu te chu akal sana ne na le tan puina chu ami te hna a pechin atia murasha chuan nang hi doi thiam ni a ka pathian nu hi idoya chu wangin he thil hi alo thlenga ni atia gari pa chuan o mi apa me hian thlaraw emo shiatna emo chu nei sela ama tina theitu laga ta chu a inveng mai tura lom atia murashan chu thua sha chuan thin rim takin meipui mangat hian kan ti hlum ti ang che atia ti chuan an ni chu tan ina akhunga marit za kovin thingtua tur la a meipui chu na sataka chhep turin atia ti chuan thing tam tak an ron la a mei chu an to al hlua a jing thlengin a al dur maya murasha chu sai chunga aron chuanga sai hnunga chuan rangka chaklal thut thleng lunglua cheimoya oma chuta chuan a chuanga jin ho chu an thuam hno chi sang in belin an lo pungkhom chiama chuta gari pale sahima chu an ron hruaya anni chuan meipui al hlua chu an hmu a ma se nakina chuan khothlang atanga khochaka chhuma lo zinga tuipui in chhok ol ang main ro alo sura meipui chu anan mitta a lalpa in chu thila hmu chuan a hlau em a asipai hote nen chuan lal ina an luta khonbol le upa te hna chuan hengmi te pahni hi engtin nge in ngai atia anni chuan lalpa hemi te pahni hi midik chu nilo se hetiangin ro in mei anan mitlawang midik thudik soi anni ange anti a murasha chuan adike thudik chu kanena tarlanin a omta anni hi midik tak anni ange atia ti chuan lalpa chuan gari pa chu akova achala afopa chutiang bukin sahima po chu akova achala afopa a upa te ho po chuan an kuta te an luwa te an fopa murasha chuan tuna zong buaina zong akyang ta a hlimna le lomna tur hlir anita atia gari pa chuan lalpa melma tam tak kaneya kami te ka hlau thon puyani atia ti chuan a una pa ajipanena an chanchin chu abula tanga atop thlengina shela jin holal pa chuan a hnena o mishing telal pa imi te chanchin shetur chuan mi pakhat katiranga email mu ka thlak lel chung chu ka kaltir lawang che atia marit chak tak pani kaila jana le kura jana akova al yaman lama kala gari pa sipai ho omdan zu sheturin atira chutianga anni laman omlai chuan gari pa sipai te ve thung chu zinga an han thova an sipai ho tu te chu gari pa hnen lama an vakala ma se achia hlo te chuan jing khowa rualin a unau panen sakorin an kal chuak ti thu an lo shila ti chuan kor ruam le tlang te an zonga an vaka an hnu chuin luite ruama an chui luta chuta chuan an ral thuam te an va hmuwa an sakor te po chuan muang marin niman lo peta lalpa chu he hmuna tang hian a bo tangi yani an ti a ti chuan sakora an lona lui ruam le tlang vel zong chuni thum chung an zonga ma se an hnu reng an hmulova chuta zong asun na an buat saya tirchhia te tirin khopuya le kula te boka te kalin lalpa chanchen hi wangai chang te u anti a anni chu hmun tin ram tina an kala mi pakhatin mual sari zelan tuama ma se gari pa chanchin reng an she theilawa chu thu chuan ajipa benga lo thlenga a unau pa chu abova a chanchin an shelo ti a hriat chuan alom ema lal yarup bin ka tan hnena kalin chanpuina adila ani chuan amalek mi nuai ni alopea chung mi tenen chuan al yaman lam an pana oman khopui kianga anin kulta a jamargana le sadana chuan anwa beya gari pa mi te chu tam tak an thia chu wang chuan khopuya an tol luta dai kong kharin ahung na bangte chu an veng tatlata chuti lai tak chuan marit pahni
kaila jana le kura jana kha an lo thlenga chutia garipa mi te hwal be a an oman mu chuan mel ma te chu an ngun nam siam tak mai jin ngun nam tong som pani a sei chuan an sa ta sop suka an ngun nam chu asa an na khopa lungpui po sa sela a phel phok theya mel ma an be lai chuan an ka le hnara tangin mei al achuaka tam tak an ti hlumta a mel ma ten indo tura an puan ina tanga an lo tlan chhuah chuan thil mak tak mai an hmu chuan an hlawa an khura an ngai to na fi ma bozowa ti chuan an ral thuam la in an mani le an mani anin beya chuti chung chuan chunglama tangin marit te chuan an lu an lo lak saka zan lai thlengin ngun nam chu aleng vela anjipa mi te chuan an vela tlang zong chu ilfrita alo chang ta veke mo an ti a an puan in le an nei sum le bungrua te khomin an sangong se ya an hlanga an tlan cheta a atlan chema saber po anjipa ani garipa mi te chu anin mukhoma thil thleng chu mak an ti hle maya jin ho chu an hlau hle boka marit te chuan anjipa mi te chu an zela tlang hlataka ram hnuaya te an dar zota a jin mi pani te chuan garipa ho te hena chuan sipai rual te u in lalpa garipa le a unaw pa sahima chuan chibayan buk chewa jan lalpa murasha mi khwala tuna hian an meka in hena an local thuayang an ti a garipa ho ten garipa chu him takin ti an han sha chuan an lom ema ti chuan kura jana le kaila jana chu morasha le garipa omna lama chuan an kirle a thil dan chu an shila morasha chuan garipa chu amana kain lal in zong chu a entira a to bera chuan ral thuam da na hmuna an kala chuta chuan garipa chuan kil be na rang ka chaka ngun nam in khai a hmuwa lalpa songun nam su tu tangi atia morasha chuan yafis binnu angun namani so son mishing le jin te abeichin mifing jarduma cherani a anunglama son mi chakte minga inziaka hengun nam ming hi almahik tichimit tu ti ani ngun nama mishinga sa reng chuan an thezi a jini asa pu in an somzel boka songun nam so chuan tlang po satila abing bilet top mayang atia garipan ngun nam thil ti theizia asya chuan asyam dan en kawadu em atia murasha chuan idu chuan en ta che atia ti chuan garipa chuan anbana apaya ta ngun nam chu aphoya angun nam chu chutia apaya ta aphoi chwa chuan atle zoka a seizong chu khap som pani ania a hlai zong chu khap thum ani garipa chuan chungun nam chu nei achak ema murasha chuan I man theilon chuan nei ta che atia garipa chuan a tha lom atia ngun nam chu ala a atan chuan hol tham zeta seiani murasha chuan khopui chung hi ka enti rang che atia ti chuan sakura chuangin ankal chuaka mishing le jin te chuan ke in anzuya pui chung ko thler le kunga te chuan ankala mun sang tlo in lal in hlui hlon te in ro pui tak ram to te kong khar chei moi lian pui te thei omna huan te tui omna te an hmu a khothim thlengin an leng vela khwa alo thim chuan lal ina chuan an let le a chote an ron hluya chon ei kham chuang ghari pa chuan murasha hena chuan lalpa kanrama kami te le ka sipai te omna lama kir le ka du ani ka chanchin an she om si lo atia murasha chuan unaw pa email mu ka kham ma lo chu thakhat chung chu ikalbo theilowang atia ghari pa chuan anial thei si lova chuwangin khopuya chuan eya inin nuaman tola thatop thlengin an omta a thla alo top chuan murasha chuan lunglu le lungman tam chi sang ming chi sang nei apea chubaka chuan rimtui le rangka chaklon te tangkarwa le maimu puan chei moi te le thilhlu tam tak ape buka chubaka chuan sahimanen chuan choi moina korfual maimu puana siam rangka chakla zai ze apea ghari paluwa chuan lunghlua siam lal lukhum tuikep lungle lungman tama chei a hlut zong chu chwa phak lo akhum tir buka chungro hlu te chu in angtlang devin antel thia marit zanga kovin an hena chuan naktuka lal ghari pale sahima hi
an ram lama in hruai ho dawn nia atia anni chuan ole antia atu ka kal tur chuan chumi zan chuan khopuya chuan an riak le ta a mase atuk zinga lo ni chuan chu an tum lai takin marit sipai rwal tam tak mai sakor chunga chuanga indona khuang wa a totoro tham an lo luta an tam zong chu sing sari lai an nia lal barkana le a hote an ni a barkana chu carnelian khopuile rangka chakul lalpa ani a jin sipai rwal barkana hote le murasha hote chu nasa takin anin dowa meithala indovin indona mual chu mei khu in akhat mup maya chu indona a chuan gari pale a unaw pa sahima po chuan thei top cho in murasha te chu an chan pui ve a chu ti lai chuan sahima chu adam lota a murasha chuan mari thau hna chuan sahima hi oman khopui lama kalpui ro u anat na po azia omdewang chu atia te chuan mishing te chen na lama chuan an kalpui ta a murasha le gari pa chuan barkana chu ne in alal thut thleng an lo a barkana chu asipai rwaldam chuak tlem te nen atlan bo ta a chuti lai chuan oman khopui lama sahima kalpui tu marit te kha an lo kira gari pa chu chibayan buka ani chuan ami te chanchin alo zota anni chuan inin be nun ber nu khan I unaw pa aji pa chuan yarup bin ka tanakha atlan chhia sana hin lal hena kalin adin mun ashila ven himna adil boka lalpa chuan adil na chu phal sakin aram optu zongjong hena lekha aziaka luipui luang angmain irak ram rona chilchiat vek tumin anin somup mai anti a gari pan chu thu ashia chuan athin rim hle maya murasha chuan shinglalpa engkim ti thei mingin irwal chuan ilal rama chuan lokalin ibel ma te chu karon hne puyang che atia gari pa chuan lom thu ashila chutiang ril rupu chung chuan zana an muwa atuka chuan barkana kul chu anti chia a chuta anral lak thil te chu anin sema chumi zo chuan murasha khopui lam an pana chuta chuan ninga chung an chama gari pa chuan an ram lama hoa du ta ka chuan murasha chuan shinglalpa irwalin ka local ve anga inram chu ka shwai thlengang che atia gari pa chuan nilove I inti ha ve ka phal love jin housinga po kaila jana le kura jana bak chu ka shwai lovang atia lalpa chuan ani le irong bol turin jin sakor chung chuang sing khat shwai ta che atia ma se gari pa chuan ka soito te pani chau kha ka shwayange ate ve thunga ti chuan murasha chuan anram lama shwai ho turin marit sang khat atira kaila jana le kura jana po chu zui ve turin atira gari pa chuan asakor thlok theya chuan ril ruka ma se murasha chuan hnena he sakor hi chu kan omna rama chau hian adam theya mishing te chen na lei a thlen chuan athima yang ma se ka huanga tuipui satang irak rama emo khovel mundanga emo a angdang om hau lo ka neye atia ti chuan chu tuipui satang chu awakai tira gari pana mu chuan a tha ti lutuk chuan a mitwai emo atirum ruma tuipui satang chu an phuar hloma kaila jana chuan a kokia apuwa kura jana po chuan a thei anga tam thila keng boka murasha chuan gari pa chu akwa a an han in then tur chu a tap zoi zoya gari pa hna chuan ka unaw pa ichakna ina tin ba khar satna itongani chuan minron chala khovel pumpui vaivuta chantir vek thei khop sipai rwal nen kan lo thokang atia gari pa chuan lom thu ashila akal santa a gari pa chu aro sum keng tu marit ho chuan anzuya ni le zan khat chungin kumsom nga kalzet tur an thleng mana oman khopui pona tumin chuta chuan chol ha dam turin an om thlandai ri a gari pa chuan kaila jana chu ami te chanchin ngai chang turin atira ani chuan ava ena alo kirle chuan olalpa khopui chu sipai rwalin an huala tuifin ria thinrim angmain an sobul bul maya imi te po in an beilet ve bok indona khuanga ri a indona mual zola chuan jamarkana alim chuaka anti a garipan chu thuwa sha chuan kaila jana hna chuan sakormin buat sai sakla karal thuam le ka feite kha min han pete voina indona hmuna zong doi zeple huai sen kan shat shan hleang atia
ti chuan kaila jana chuan aral thuam ti chu aron pe a gari pa chu angun hnam thil ti thei keng chung chuan a tuipui satang chunga chuan a chuanga sipai rual omna lama chuan a phek chhuak ta a kaila jana le kura jana chuan gari pa hne na rel ru thlamuang takin omla mel ma ti chu pakhat te po damin kan chhuwa lowanga meinun khop po andam lowang antia ma se gari pa chuan katel lo chuan nangni chuan beila love atia chutia sipai rual tam tak lo tho na chan chu thilmak angreng tak ania ati lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zaruk somruk na a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui kashia dan chuan gari pa chuan kaila jana chu ami te chanchin ngai chang turin atira jin tlangwal chu avakala alo kir le chuan i khopui chu sipai rual tam takin an hual mekani ti thu ashela chutia sipai rual an lo tho chiam na chan chu ajipakha yarupa sipai rual hena tanga atlan bo tak nu khan ajipa chuan ho te hne na chiante u yarup bin ka tan hnen lama kan kir le chuan nangma ania wang shep hian ani ka fapa le ka mi te tha an omni ati anga kan vai hian min that phiar mayang chu wangin hin lal tarkan an hnen lama kalila phuba min lak sak turin inge nang u atia anni chuan ni e chulama chuani kalang u anti a ti chuan chhun zan zomin an kala tarkan na khopui an thlenga anji pachulal hna chuan akala chibaya buka lalpa hna chuan olalpa min hwal himro avatia tarkan na chuan aji palam huin tunge ini a enge idu ti ina zota aji pachuan iraq lal aji pakania ka unaw pa in kapoya khoya ram min chu sakin kami te chu annuaya anin tukluta chuba ka ram sang sanga min kwala chu wangin event himna le ithil thi theina hnuaya turin kalau kalani ati a tarkana nan anji pathu soya sha chuan ading hluaya achule a ipuba chu kalak sakang che atia afapa an awa anhena chuan kafapa irak rama kal turin inbua sairo atia ti chuan sakor chungchuang mi singriat athlang chhuaka sai singkhat achunga thingrim tuya siambom om chungbom te chu rangka chakle tangkarwa akai khir rangka chakle lunghlu phe kha thuam ani hloma chuba ka chon indona to lai lir tam tok tak achunga indomi pariat zel indona man ro sang sang ne na inchop atir tel boka chulal fa paming chu raj sha ania indo thiam le chakle hwai sen atluka chak om hau lawani ti chuan in bua saina ni som chung an man nu chuan an kalta a thlani zet an kal nu chuan oman khopui chu an huala aji pachu ahlim hle maya ne tu chan chang ngei tura a in ngai to a jamar kana le sadana le an pasal tha te zong zong chu indona muala chuan an lo chuaka indona khuang an vodum duma sakorin nara phit dut dut hlom boka chuti lai tak chuan lal ghari pachu alo thleng ve a kaila janan thil omdan te ashil nu chuan a chuan na tuipui satang chu indona mual zola chuan a khal pheya lal ya rupa mi te zinga chuan omin tunge lo chuak masa angti a en kiawa sadana chu lo chuakin indo turin aron inpua cha a hint sepai te zinga tangin an mi chak alo thok chuak ve boka ma se sadana ma a anding man chau ti chuan ani chuan atiangin a hlap thatopa aru te avotliak rum maya leya chona thal tareng maya chutiang chona dot le po alo tia adang le po ati zela mi som thum zet avohlum tamaya chuta indian mi huai sen batas al akrana anti chu alo thok chuaka ama chu lal tarkana na pami ania anjinga chuan achak ber pol ania indona muala chuan mi sanga hen nani ani chuan sadana hena chuan onang arap ruk rupa hin laltele an mi chakte that ngam khople an sakor chungchuang te man ngam khopin mo iron pong portak ma se vu in hi khovela ini man nung anita atia sadanan chu thuashia chuan ameng sen ruma batta savuak hlum tum chuan atiangin avota a ma se avothela ama zok chu leya a invite thata topa ain siam thatle man ma chuan indian pa chuan alo man beta apon in lama anuk pheita a chutia achian pa an manta chu jamar kanana mu chuan a sakora kheng tlana bata salam chu apanta a enge mo chen anin ve nu chuan bata sa chuan
jamar kana chu a korfema amana a sakura tang chuan a hnuk thla a Indian ho chuan an phuar beta an puan in lama an hnuk pheita a bata sa chuan aron bei tu apiang chu alo hne zela gharipa sipai ho tu somni le pali zet amana gharipan asipai te omda na mu chuan rangka chak tiang ser somnga zetarit jan lalta akol chu aphora asakur kheng tlanin thlichhia angmain indo na muala chuan a thophei fuwa a chuta bata salam chu panin atiang chuan a vua a bata sa chu leya atla a gharipa chuan a unau pa sahimate lam chu hoin he ui cho hi min handom be sakte u atia sahiman a unau pa thu soya sha chuan bata sa chu awapana nget takin aphuara an kalbo puita a gharipa sipaite chuan chu pasal tha chu tu takni angmo antia Indian ho po chuan tungi hetia kan lalpa man tamai hi anti ve boka chuti lai chuan gharipa chu indo na muala chuan omin alo kala piang chu alo beizela hin sipai ho tu alo chuaka chu atiangin leya avutha a kaila janale kura jana chuan an phuar beta sahiman hne na an hlana chutiang chuan gharipa chuan ati zela hin sipai huai sen than chua somnga le pahni zet amana ni alo herliama indo na khuangin tulkir thur thu ashila gharipa chu indo na muala tangin asipaite riabuk lama akala sahima chuan alo dong song masabera sakura tanga achukma chuan o nang mi chak chungnung ber ikut te hian cholni nei su se tunge ini min shel ta che atia gharipa chuan a hmai khuna a honga sahima chuan tunge ani ashiat vele chuan hi inlal le ho tu gharipa jan rama tanga lo kir le ta chu ani e atia ami ten gharipa mingan han shia chuan an sakura tangin an choka an ron kal hnaya akete fopin chibai an ron buka him taka alo kir le chu an lom ema ti chuan oman khopuya an shwai luta ani chu alal ina lutin alal thutthlenga athua akianga chonama doltu te ho chu him takin an oma eitur an ron la a an eya an ei kham chuan gharipa chuan kaf tlanga jin ho te nena an khosak dan le thil om dan zong chu ashila an ni chuan makanti ema him taka a oma wang chuan pathian an faka chumi zo chuan an mutna lam pan turin atia midang zong in an mutna lam an pan hnu chuan englai ma ama kalsan lo tu kaila janale kura jana chau akianga an oma an hnera chuan kufa khwa min shwain kanu puite kianga ka om theina tur min ngai to pui theim jing khovar ma in he hmuna hiang kan let le donia atia anni chuan lalpa ithil min dil chu thil harsa ani love antia kufa le oman inkar chu thatha haulova sakur chunga chuan ngatin ni somrukal ania kaila jana chuan kura jana hena chuan ke hin kallama ka thlo puyanga nangin holam itum don nia atia ti chuan gharipa chu a thlo puya kura jana po chuna zui ve zela darkar khatling manglova kufa a alal ina chuan an ngata apami al damika hena akala ani chuan chibaya lo buka gharipa chuan kanu puite pahni fakharta chile madia iten engi an ti ena zota al damika chuan an pahni in andama an that khop kha atia mitil re avakala meche ho hna chuan gharipa lo ho thu chu avashila anni chu an lom ema chanchin lom om thlen tu ani awangin lom man an lo pe nge a reilo te ya gharipa chu avaluta anni chu an lo dinga chebayan buka anti ti holai chuan aldamika po alo lut ve a gharipa chuan jin rama athil ton zong te chu ashil hluma anni chuan makanti ema gharipa chu chumi zan chuan fakharta chikhianga ariaka jing khovar don chuan kura jana chunga chuangin anupuite ho chu akal sana oman khopui chu jing khovar ma in anni chuan an thlen puile a ho te nen chuan ral thuam an in bela khopui dai kong khar an honga chuti lai chuan Indian sipai rual zinga pakhata lokala chumi chuan jamar kanale sadanale an me mandang te aron shwaya ghari pakuta ahlana chutia him taka an lo kirle thei chu sipai te chu an lom ema anin do thuamin anin thuama sakora lonin indo na khuang an vua a melma te po an mani epturin an lo chuak ve boka sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa
tun tuma tan chong kan du tok le photanga episode le a chhun zom na hi kan ngai thale don nia